Bulletin ah kan dah chhuah ang khan vawiin a thupui turah chuan Sunday Law a hnai tai a mi tih hi ka rawn dah chhuak a. Tunlai chanchin thar kan hriat ang ang te nen Pathian thua infuih thar lehna neih turin ka inbuatsaih a, thinlung tawngtai na nena min lo tanpui a, inhlanna nena lo ngaithla turin ka sawm leh duh cheu a ni. Pathian thu chhiarin lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathai ziak bung 24 chang 32 leh 33. Tichuan theipui kungah hian a tehkhin thu zir rawh u. A tang a lo nova, a hnah a lo chawr chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin. Chutiang bawkin nangni pawhin Chung zawng zawng chu in hmuh hun chuan amah chu a lo hnai tawh a, kawngka bul ngei a awm tawh tih hriang che u. A thu thianghlim Lalpan kan za tan a thar i malsawm rawh se. Amen. Hei hi Lalpa in a thih dawn lawkah khan zirtir te a chah a, Chanchin Tha Mathai ziak bung 24 an kan hriat angin a lo kal lehna tur chhinchhiahna Lalpa in Engemaw zat a lo hrilh a ni. Chu chu ti hian a rawn khai khawm a, theipui nen a lo teh khin a, kan chhiar tak ang khan chung zawng zawng chu in hmuh hunah chuan a ti, amah chu a lo hnai tawh a ni tih hriang che u min lo ti a. Kan sawi fo angin Mathai bung 24 a Lal Isua Krista lo kalena chhinchhiahna te hi A thleng famkim tawh a ni lo mi tih thu tih turin kan mit hmuh leh kan beng hriatah hian an thleng zut zut a, tunlai khawvela thil thleng mek te phei chu sawi sen chi a ni lo tir u. Tunah hian Lalpan min hriat tir a duh chu amah chu hnai em em tawh a, kawngka bulah ka ding tawh a ni tih hriang cheu tiin Lalpain he thu hi a tharin kan hnenah a rawn sawi leh ta a nih chu. Lal Isu Krista lo kal leh a hnai tawh a ni tih hi kan ring theuh in ka ring a, a chhan chu chhinchhiahna thleng famkim zel te hian chu chu an nem nghet a ni. Chhinchhiahna dang beisei leh tur kan nei tawh lo tir u. Chuvangin tun hi inbuatsaihna hun tak meuh a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Hetiang hian Selected Message Volume thumna khan Mrs White in lo sawi a. Sabbath thu hi inhnialna thlentu lian tak a la ni dawn. Ni nununga indona thleng turah chuan Pathian mite bei turin Jehova dan uire santu mi thilti thei tak takte chu an la inzawm khawm dawn a. Ni nunungah chuan inhnialna thlentu lian tak chu Sabbath chungchang hi a ni dawn a nih chu. Pathian dan ui reh santu a tih te hi a van chiang em? Tunlai Kristian tam tak te hian Pathian dan a tul tawh lo tih te hi an va sawi huai em teh rawh u. Sawi tur hi thinlungah hian a khat a ni. Ti hian a sawi zawm a, he indona ah hian thupek palina Sabbath serh thu hi thu inchuh lian ber a la ni dawn a ni. A chhan pawh Sabbath serh tura thupek ah hian dan petu ropui tak chuan lei leh vante siamtu a nih zia a tarlan vang a ni. Hmun dangah lo sawi a, khawvela mihring zawng zawng te hian Sabbath hi serh vek ila, Atheist an awm lovang ti tawp mai a ni. Pathian ring lo hi an awm dawn lo. Siamtu Pathian a awm a, chu Siamtu Pathian chuan Siamtu nih kan hriat rengna turin he Sabbath hi ni sarih ni hi a lo ti thianghlim a, lo ser a, mal a lo sawm a, chu chu bo thei tawh lo. Chawlhkar khat ni sarih lo awm turin Pathianin a lo ruat a leilung pian tir khan He chawlhkar khat ni sarih hi khawvel miten nasa takin an bei thin a, tih danglam an tum thin a, tumah an hlawhtling lo. Chawlhkar khat ah ni nga te an siam a, ni sawm te an siam a, an buai zel. Hei hi Satan an haw em em a, khawvel hun tawpah chuan hei inbeihna a ni dawn a, tunah hian chu chu a inmung chho mek a ni, kan mit hmuh maw? Hei vawiin hi January 31 a ni a, tun thla ni riat khan Heritage Foundation, Washington DC a headquarters nei Heritage The Heritage Foundation in thu thar thu chhuah an siam leh a, chu chu kan hmuh ang hian Saving America by Saving the Family tih thupui hmangin thu chu an siam a. Chu chu chhungkua chhanhimna hmanga America chhanhimna tih te nen chu maw? Phek 168 a chhah a nia, tam a nih chu. Phek 168 a tam thu an chhuah a. An tum ber chu Sunday ni hi America rama mipui zawng zawng ten ang khata chawlhnia kan hman theihna turin Sorkar an nawr a. Kumin 2026 hi America ram rawn din chhuah Independence an hmu atanga kum 250 na chiah chiah a ni kumin hi. Chumi nena indenchhen chuan America ram pumah Sunday ni chawlhni a hmang turin sorkar nawr an tum a ni. Chu chu hei an phek an lehkha chhuah phek 68 a chhah chuan hei hi phek 38 na hei hi a inziak a, thui taka inziak a chu chu kan rawn chhiar seng dawn lo a, hemi a kan hmuh chin a bul atang hian a sena ka rin tawp ber thleng chauh hi han chhiar chhuak ila thain ka hria, Support for a uniform day of rest tih ah hian ti hian ka thiam angin Mizo in ka rawn let a, Zoning laws. Hei hi hmun ruatna dan ti mai la. Zoning laws, hmun ruatna dan ten khawtlangah miin sumdawnna hna a thawh phalsak a nihna hmun a ruat fel ang bawkin Blue laws, Blue laws chu Sunday law sawina a nia. Blue laws te erawh hi chuan eng hunah nge sumdawnna thil te kalpui phal a nih tih chungchanga tual chhung ngaihdan an tarlang thung a ni. McGowan versus Maryland 1961 thubuaiah khan mipui zawng zawng Sunday chawlhni inang tlang vek neih tir tumna nena Sunday-a dawr kharna dan khan ram danpui a kalh lo a ni, a ti a. Hei hian sakhaw vawn avanga chawlhni Sunday hmang thin mipui tam berte dinhmun pawh a thlawp tel a ni, a ti. Kan fiah nghal lo mai thei han chhiar khan a sawi tum chu. 1961 kum khan Maryland State khan khati hun lai khan state ah Sunday law an siam a ni. Sunday law ah khan thil zawrh phar loh, mihring nun atana loh theih loh damdawi ang chi te, ei leh in te kha chu zawrh an phal a, khatiang ni lo hmanraw pangngai ang chi zuar an awm chuan sorkarin thubuai an siam thin a. Chu chu Mrs. McGowan chu Maryland State chuan thubuai a siam sak ta a ni. Tichuan ani chuan lungawi lovin Supreme Court-ah a case chu a pu lut a, an han ngaihtuah a, vote riat vote khatin Mrs. McGowan chu thiam lo an chantir a. A chhan chu Supreme Court-in Khami khingtunu Pi Margaret-in Maryland a khenna chungchang kha a Pathian biak dan tibuai lam zawng ni lovin a hna a tibuai ti zawnga a khin avang khan Supreme Court chuan state in a dan a lo siam ta sa Sunday law chu a kal tlangpui ta a nih chu. Kha kha tuna Heritage Foundation chuan a rawn la chhuak ta a ni. Kan hriat angin America ram danah amendment pakhatnaah sakhaw rindan chungchangah tumah tih luih tur an ni lo tih kha tawi zawngin sawi ta ila dan kan nei a. Hei tuna Heritage Foundation chuan Supreme Court ina a vote thluka kha ram danpui a kalh lo tiin an rawn sawi nawn leh ta. Heritage Foundation hian fing takin, fing thiam takin sorkar hi nawr an tum a. Sunday Law siam turin. Sunday Law hi lo chhuak ngei dawn a ni tih hrilh lawkna kan nei a, mahse a hun kan hre lo a, Pathian hun ruatah chuan a lo thleng dawn a. He thuchhuak hi tun thla January ni 18 vek khan North American Division Seventh-day Adventist Headquarter, Columbia kan headquarters atang pawhin kan hotuten thuchhuah an siam ve a, hetiang ang Loh theih lo a, ram pum huap a, Pathian biakna ni atan Sunday serh luih tirna tur dan siam hi ram dan kalh a ni a, Adventist, Seventh Day Adventist te tan pawh hei hi kan thurin kalh a nih thu kha thuchhuah an siam a, chu chu website ah thlir theiin a awm a, kan chhiar seng tawh lo ti hian ka print chhuak a, kan division thuchhuah chu. Heritage Foundation hi A chak hle mai a, 1973 kum khan din a ni a, hei tunah chuan an hruaitu ber thlalak kan hmuh hei kan hmu tawh thin a, kum kalta kum tharah pawh khan Kevin Roberts a ni a. Hei hi an founder pakhat a ni. He pawl kan tih ang chu Heritage Foundation hi kan President Donald Trump leh a sorkar te nen hian inzawmna tha tak an nei a, mahse President leh a thawhpuite chuan chu chu an pha a ni. Inzawmna kan nei lo, a hriat pawh kan hre lo tih te kha a nia. Mahse ni kum lamah kum tan tira kan sawi tawh pawh kha thlalak te pawh kan hmu a. Tuna i thlalak pakhat ka rawn dah chhuah hi President vei lampanga thu hi Mister Edwin Feulner a ni a, ani hi The Heritage Foundation co-founder a ni. Kevin Roberts a nena din an nih chu maw? Chawhlui te pawh kilpuiin President hmelhriat tha tak a ni tih kan hria a. Hemi chungchanga Heritage Foundation kan sawi a, sawi tel loh theih loh chu Projects 2025 tih kha a ni a. Hei hi 2023 April thla khan an chhe chhuak a, phek 920 a chhah a ni. Helaiah hian enge tah hian an duan tih chuan 2023 ah khan President Biden-a sorkar lai kha a ni a, tunge sorkarna rawn chang dawn tih kha an hre lawk lo. Mahse The Heritage Foundation chuan next term-ah hian Republican an lal a nih chuan sorkar ina a kalpui ngei ngei tura an duh, sorkar ina tih tur atana an duh kha an lo duan lawk a ni, an lo duang lawk a ni. Chu chu Project 2025 kan tih kha a ni a, he laia thu chuang hi mi za chuang mi thiam tak tak ina an ziah chhuah a ni. Kristian ruh tak tak te an ni. Helai hian engte nge an duan tih chuan kan sawi tak ang khan sorkar thar rawn ding turah khan thil tam tak tih danglam an duh te an ziak chhuak a. Tichuan sorkar hna thawk civil mi heng armed force ni lo sorkar hna thawk mi tam tak an chawlh tir ang a, an aiawh thun tur mi fel leh tha Kristian than ngaih ho kha hming list tam tak an chanchin te nen khan an ziak chhuak bawk a. Tichuan President tharin Executive order, heng hi heng hi executive executive order a chhuang tih te kha President lo tling turina executive order a chhuah tur ho pawh kha list tam tak an siam a ni. Tichuan an budget pawh sang hle a, heng an hmalakna atan hian dollar million 22 an lo hmang ral a ni. Thil mak deuh mai chu kan sorkar thar hian Heng Project 2025 nen hian inthlunzawmna kan nei lo a ti na a, mipui tan chuan ngaihbel lo theih miah lo a. A chhan chu he Project 2025 chhunga an thil lo duan hlawk kha tuna Pu Trump-a sorkar hian a rawn ti famkim chho zel tlat mai a, tam tak kha a rawn ti famkim a ni. Sorkar chuan inthlunzawmna kan nei lo chu ti e. Mahse, ngaihbel loh chu a theih lo a ni. Chung zingah chuan tih tura an lo duan lawk tlem a zawng sawi ta ila, Homeland Security hemi Department of Homeland Security, DHS, hi thiah tir an tum a, tichuan Department of Education pawh thiah tir an tum a, mahse hei Department of Homeland Security chu thiah la ni rih lo, mahse an lo duan lawk ang chiahin Nikum zawk maw? March ni 20 khan Department of Education chu President Trump-a'n a rawn thiat ta a ni. Tin, an duan lawk pakhat chu NIH, National Institute of Health, budget tih tlem an rawn duang a. An duan lawk ang, an lo duang lawk, an duan lawk ang chiahin 2025 nikum February ni sarih khan University Research tana tanpuina an pek thin 50% atang khan 15 ah 50 kha 15 ah an tih tlem sak ta a ni. A rawn famkim leh ta chiah mai a, an lo duan lawk a chu. Tichuan Medicaid leh Medicare te pawh hi tih tawp tir turin an lo duang lawk a. Chu chu kan hriat angin nikum a ni tawk chu 2025 July thla nili khan Congress-ah theihtawpa an nawr hnuah President-a Donald Trump-a rawtna ang khan One Big Beautiful Bill an ti a kha an vote ta a, President-in July ni li 2025 khan a sign ta a, chu chu Project 2025 ina a lo duan lawk a rawn famkim a ni tih theih kha ni leh ta a ni chu July-ah pawh chuan an lo vote danah chuan nikum atang an vote atanga kum sawm chhungin Medicaid dollar one trillion cut tur a ni tih khan vote a nih chu maw? One big beautiful bill ina a ken tel chu chu dan a ni tawh a nih chu. Tun atang hian an cut nghal tawh a, zawi zawiin an cut thla zel anga 2034 a lo thleng a nih chuan American mipuite mipui million sarih leh a chanve atanga million 11 leh point riatin Medicaid an loss hul hual tawh dawn a ni. Tichuan kum thar lo awm tur 2027 January thla atang hian Medicaid dawng zawng zawng ten thla tin darkar 80 tlem berah hna an thawk tawh ang tih kha vote ah chuan a tel nghal bawk a, khami One Big Beautiful Bill tih ah chuan chung chu a tel nghal vek a nih chu. Tichuan a hma kha chuan Medicaid qualify leh qualify loh kha kum tin an check nawn thin kha kha bill khan thlaruk ah a rawn ti tlem ta a ni. Tunah chuan thlaruk zelah Medicaid an qualify em tih hi thlaruk danah check a ni tawh dawn a nih chu. Medicare chungchang pawh kumin 2026 ah hian dollar billion 45 an paih dawn. Chu chuan kum sawm chhungin dollar billion 536 tih kiam tur a nih chu. Kha kha One Big Beautiful Bill in a ken. Chu chu kha kan han sawi atang khan Project 2025 an lo duan lawk a kha a rawn ti famkim a ni lo mi sorkar hian tih tur a lo awm leh ta a nih chu maw. Tichuan immigration chungchangah pawh hian thil an lo ziak teuh mai a. Department of Homeland Security an thiat anga chu chumi aiawh chuan Customs and Border Protection, CBP, te, the Transportation Security Administration, TSA, leh tichuan pakhat US Citizenship Immigration Service, USCIS, kan tih bakah tuna ice kan tih Immigration and Customs Enforcement, ice, kan tih ho hian DHS mawhphurhna chu chelh se tih kha an lo duang tel bawk a. Chu bakah sorkar thar lo din chuan refugee lak luh zawng zawng ti tawp se tih kha an ziak tel bawk a, chu chu a rawn famkim tawh maw? Refugee zawng zawng lak a ni tawh dawn lo. President Trump a hun chhung zawng hian eng chen nge hei hian a awh dawn kan hre lo a, chu bakah asylum dil zawng zawng te pawh asylum file man a fee nasa taka tih pun tur a ni tih te an ziak tel a. Tichuan nikum hmasa 2024 April thla khan Heritage Foundation in ti hian an sawi a, Immigration dan bawhchhia reng reng chu man ni sela, detain, hren beh ni sela, America ram atanga um chhuah hial ni se tih thu te an lo duang tel a ni. He immigration dan duanna thawh hlawk ber chu tuna thlalak kan hmuh Stephen Miller hi a ni a. Ani hi Project 2025 ziaktu zinga a sulsutu pakhat a ni. Tunah hian Mister Stephen Miller hi enge a hna chelh kan hriam? White House Deputy Chief of Staff a nia. A nihna sang khawp mai. Tuna President Trump-a sorkar tharah hian Project 2025 lo duangtu te zinga mi tam tak sorkar hnathawkin an lut a ni. Sawisên chi a ni lovang a, Project 2025 ina an lo duan a kha ngaihthah mai theih a ni tlat lo. An lo duan lawk a kha ngaihbel loh theih lovin sorkar thar hian a mal te tein a zawng a za a vai a nih loh pawhin tam tak chu a ti famkim tawh a, a la ti famkim zel dawn niin a rin thei a. Chung zingah chuan hmasa bera kan han tar chhuah tak ram mipui zawng zawng ten Pathian biakna ni ang khata Sunday ni hmang tura Sorkar nawrh an tum kha an lo ziak tel tawh a, ni kum kum tirah khan kan sawi tawh a, chu chu tunah hian an rawn ti thar leh ta a ni, khamia kha. Hei hi ngaihthah theih a ni lo a. President Donald Trump-a Project 2025 an lo duan ang khan Executive Order chhuah tur kha tam tak an lo ziak a. Tun January ni 20 kha maw White House a luah lehna a term hnihna a kum khat cham kum khat chhung khan Executive Order vawi 200 order 229 a chhuah tawh a ni kum khat chhungin a tam khawp mai. Thenkhat te chu President Biden a alo tih kha thiah zar zar kha a ni. Hna pakhat chu maw thiah zar zar kha a nia. Executive Order President ina a thuneihna hmanga dan a siam theih chi kha 229 a lo ti chhuak tawh a nih chu. Chuvang chuan unau duh tak te u, Sunday law lo chhuah hun tur hi kan hre lo a, mahse hei hi Pathian kutah awm a, a hun leh a ni chu. Thil thleng tawh Project 2025 an lo duan lawk he sorkar thar ina a lo a rawn bawh zui leh a tih famkim tawh te kan enin tuna mipui zawng zawng ina Sunday ang khata serh tura sorkar nawr an tum pawh hi President Donald Trump-a hian a rawn ti lo ang tih kan sawi thei lo a ni. Pathian hun ruat a nih chuan eng pawh ni se Lal Isua Kristan a chhinchhiahna a sawi te a thleng famkim tawh tih theih hial hunah hian Pathian fate hi inthlahdah thei kan ni tawh lo a, muthlu thei kan ni tawh lo tih hi vawiinah hian thahnem ngai takin ka sawi duh a ni. Hetiang hian idona ropuia kan ziak kan nei a, United States a kohhran lian deuh deuh te chu thurin inṭawm an neih te chang chawiin an la inpumkhat dawn a. Chutih hunah chuan sorkar hi an thupek te lek kawh tur leh An zirtirna te chawi nung turin an nawr ang. Hei a thleng tawh ni lo mi tunah hian Kohhran hrang hrang te tunah hian intel khawmin tuna Project 2025 kan tih te chuan Kohhran zawngin an kal lo, Kristiana khan an kal a ni. Kristian tha tak tak mai America ram sakhuana lo tla hniam zel, sualna lo pung chho zel an hmuh hian nan ti a ni. Christian nationalism ho, nationalist ho ten maw nan ti a. Chu America hi kan founding father ho ina an lo kalpui ang khan Christian ram tha tak ni leh tur khan theih tawp chhuan tum a ni. Tunah hian an bei mek a. Indona ropui a ziak kan neih hi Tuna an inpum khat dawn, an inpum khat pawh chutih hunah chuan sorkar hi an thupek te keng lek kawh tur leh an zirtirna te chawi nung turin an nawr ang. Tichuan Protestant ram America hian Rome thuneihna zia chu a la ang a, an ngaihdan tawmpui ve lotute chungah chuan hremna an la che lek dawn a ni. Hei hi an nawr chho mek ta, hremna tak tak chu engtikah nge a lo thlen dawn? Lalpa hun ruatah kan hmu dawn a ni. He sermon ka inbuatsaih hian kum kal ta ka sawi sermon hlui pakhat ka va en thuak a, comment mak pui pui mai a awm a, comment te hi chhiar sen chi pawh a ni lo a, comment han off ringawt pawh hi a ni thei chiah lo a, kan comment thei vek tawh mitin hian ti ru youtube hi channel neitu tena an off a nih loh chuan. Kut kan nei a, ziahna tur cell phone kan nei a, computer a awm a, duh duh kan ziak chu ni tawh ber mai a. Kan thuchah puan chhuah te unau thenkhat te hian a zik tluka min ngaihthlak sak lo hian a bawp lawk hian comment an ching thin a, mahse kha kha right an nei a, duh tawkin ziak ve mai sela. Kan sawi tel duh chu mi tam tak an hriat thiam lo leh an pawm lo hnialna bawp lawk deuh deuh mai a rawn hnial thin chu. America hi thubuan bung 13 ina a sawi sakawl pahnihna a ni kan tih hi an awi lo em em mai a. America ram comment mawl mang tak thenkhatah chuan America ram Bible ah ka hmu lo tih kha a ni. America ram Bible a ziak ka hmu lo tih kha a nia. America, United States of America chu Bible a inziak kan ti lo ve. Mahse, Bible kan zir chuan Daniel a bung sarih sakei bak nei tih te, savawm tih te, keite lu pali nei tih te leh satih bai awm tak mai a sawi te kha. Bible zirtu zawng zawng ten sakei bak nei chu Babulon entirna a ni a, savawm chu Medo Persia entirna a ni a, keite lu pali leh sava thla pali nei chu Greek lalram entirna a ni a, a palina satih bai awm tak lo chhuak kha Rome lalram entirna a ni tih kha tun hma zawnga vawiinah pawh mi tam tak kan la ni a, khang khan lalram an lo entir ni tih kha kan hre vek a, Babulon tih chu Ziak lo ve, Daniel a bung sarih khan Rome pawh ziak lo ve. Mahse sa palihna te hi Rome sawina a ni tih kha rinhlelh tur a awm si lo. Chutiang ang chiah chuan sakawl palihna lei atang rawn chhuak tur Bible a sawi hi he khawvel hun hnunga ram chak ber leh sorkar thil ti thei ber America sawina a ni kan tih hi America hming a inziak lo tih avanga a bawp lawka hnial chi a ni hauh lo a. Thupuan bung 13 ah hian sakawl pahnih Johanan Lal Isua Krista hnen atanga chanchin tha dawn min lo hrilh a. Chu sakawlh pahnihna chu lei atanga rawn chhuak a, hei khawvel tawp dawn ram ropui ber America entirtu a ni tih hi nghet takin kan pawm a. A chhan chu, chu sakawlh pahnihna chet dan tur leh a rawn chhuah hun tur chungchang vel kha America ram nen hian, United States of America nen hian a rawn inmil chho zel a ni. Chuan he hrilhlawkna hi rilhlelh tur a awm lo tih kha kan sawi nawn leh duh a. Hei hi ka sawi apiang ka sawi thin chu he sakawlh pahnihna a sawi a hi. Tin, Bible hian hrilhlawkna ah sakawlh a sawi reng reng hi mihring pakhat a ni ngai lo tih kha kan sawi nawn leh duh a. Hei thenkhat chuan. Seventh Day hoin sakawlh in thlak zing, Obama sakawlh in ti, chumi khami sakawlh in ti, tunah chumi in ti leh tawh te min ti thin a. Adventist Kohhran din tan tir atang hian kan sakawlh sawi hi kan la thlak ngai lo reng reng a, kan la thlak chhin ngai lo a, kan thlak dawn bawk lo a ni. Mi pakhat hi sakawlh a ni kan ti ngai lo. Chuvangin he sakawlh pahnihin a lo chhuak tur a sawi a hi. He khawvel hun tawpa ram chak ber, ram thil ti thei ber, hmanlaia ram ropui tak tak, Babylon te, Persia te, Greek lalram, Rome lalram ropui tak tak te, Bible a lo chuang ang bawk hian he khawvel hun hmawr bera he sakawlh hnuhnung pawh hi America ram entirna ni a, America chanchin hrilhlawkna hmanga lo sawi hi a inhmeh a ni. Hei ka sawi tel fo a ni a, he sakawlh hnuhnung zawk lo chhuak tur hi America sorkar a ni tih pawm lo chuan eng ramah nge an va bel ang? Sakawlh chu mi pakhat a ni thei lo a, lalram nihna nei a ni ngei ang a. Chu chu America sorkar an bel lo nih chuan eng sorkar ang an va bel ang tih kha chona thianghlimin kan cho ve leh duh a ni. Heng a sawi lawk te hi a lo thleng ta ti rawh u, Indona Ropuiah khan politics thila hlemhletna hluar ta em em mai hian dik taka thil tih duhna leh thu dik zahna thinlung awm thin kha a ti chhia a. Ram zalen America meuh pawh hian roreltute leh dan siamtute chuan vantlang duhsakna an zawn luat tuk na lamah mi tam zawk ten Sunday serhna dan lek kawh tura an phutna chu an la ti hlawhtling nge nge dawn a ni. Unauteu, heng kan sawi hian Hnialtu thenkhat chuan America ram Kristian a tlak chhiat tawh nen Sunday serh luih tina dan a awih awm loh den ti a ni maw? Mahse lo chhuak dawn hei he lehkhabu ah hian America rama state sawmnga ka neih state tin deuh thaw hian Sunday lawn lo nei vek tawh a, tunah hian kha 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 dan kha a lo zuai ta mai pawh a ni. State tin in Sunday lawn lo nei a ni. Sunday lawn hnathawh te Sunday ni an hnathawh an lo khap bur mai a. Federal ah pawh an lo pu lut tawh a, Congress an lo vote tawh a, a lo tling lo hlauh kha a ni, tling tep a ni. Ram pum huap pawhin Sunday law kha an lo pass tep a ni. Sunday law hi state hrang hrang a lo chhuak tawh thenkhat te zingah kan kohhran hian kan lo tuar em em thin tawh a, Adventist te hian. Chumi zinga pahnih han sawi leh ka duh, han sawi ka duh a. 1978 kum khan Seventh-day Adventist Kohhran member Samuel Mitchell an tih kha Sunday ni a hna thaw vangin Georgia State a awm a ni a, Brooks County a cheng. Sunday ni a hna thaw vangin an man a. Tichuan chawi tur an tih kha a chawi thei si lo va. Tan inah an khung ta a, ni 15 a tan hnuah a hriselna a chhiat Tak em avangin an han chhuah lai lawk a, Congressman pakhat khan a khawngaih ta deuh a, I lei chawi tur hi ka chawi sak ang cheng a, tun hnuah reng reng Sunday nia hna i thawk tawh lo ang tih i tiam ngam chuan tih kha chhan chhuah kha a rawn offer ta a ni. Mahse Pu Samuel-a chuan, Sunday ni ka chawlh ni ni lo a, chuvangin ka serh thei lo a ti ve tlat a. Chuvang chuan tan inah khung nawn leh a ni ta a, 1979 February ni li khan a boral ta a ni. Ten pakhat kan sawi leh duh hram chu 1985 September thla ni 29 khan Mister Parker, Tennessee state a awm chu man a ni bawk a, amah hi kum 36 mi a ni a. Tichuan, dollar 60 pakua leh cent 81 chawi tur a ti a ni a. Khati laia 1185 kuma dollar 70 chu tunah chuan sang tel a nih chu maw? Chawi tur a ti a ni a, a chawi thei lo avangin ani pawh man a ni a, chu dollar 69 leh cent 81 chu a tang kuit thak tur a ni an ti a, nikhat atan kha cent 25 zelin an chawhsak a ni. Nikhat kha cent 25 zelin a ni ang a, Dollar 69 leh cent 81 a tan zawh thleng a tang tur a nih chu. Tichuan a tang chho ta zel a, vanduaithlak takin tan inah malaria natna kai ta hlauh mai a. Tichuan an chhuah ta a, mahse bound an siam a, a dam veleh tang leh tur a ni tiin. Tichuan thla hnih pawnah en enkawl hnuah a lo dam leh ta a. A lo dam tak hnu chuan tan inah an khung ta a, ni zahnih, ni 280 a tanna 1990 September thla ni 18 ah ani pawh a boral leh ta a ni. Chutiang chuan. Sunday law hi nat takin America sorkar hian tihluihna Sunday serhtina dan hi a lo kalpui tawh thin a, kan hma huna lo thleng leh tur chungchangah hian ringhlel tur kan ni lo e tih kha Adventist leh Adventist lo u leh nau zawng zawng te tan hmangaihna leh duhsakna nen ka puang duh a ni. Pathian lehkha thuah hian khawvel tawp dan tur min hrilh a, kan thubuai ber chu chibai bukna a ni dawn tih kha sawi nawn leh ta ila. A tir atangin Lucifer-a hian Pathian aia amah chibai buk tura vantirhkohte thlem kha a ni a. Lal Isua Krista ngei pawh he khawvela lo kal khan khawvel ram zawng zawng han thlir tir a, bawkkhupin chibai buk la heng zawng zawng ka peng che. Mihringte mai ni lo, lei leh van siamtu Pathian ngei pawh amah chibai buk turin a han cho a nih chu mawle. Hetiang hian thupuan bungli chang 11 ah khan kan hmu a, upa 24 te chu Lalthutpha thu a hmaah chuan an bawk khup ang a, chatuan nung renga chu chibai an buk ang a, nang kan Lalpa leh kan Pathian ropuina te, chawimawina te, thil tihtheihna te chu hmu tlak i ni e. Nangin engkim i siam a, i duh avanga awm leh siam an ni bawk si a, tiin an Lallukhum te chu Lalthutpha hmaah chuan an dah ang tiin upa 24 ten Pathian chibai an bukna chhan chu siamtu a nih vang a ni. Nangin engkim i siam a, i duh avanga awm leh siam an ni bawk sia tiin Siamtu Pathian chauh hi chibai bukna dawng tur a ni tih kha thupuan ziakah hian kan hmu a. Tin, Vantiro pathum thuchah kan sawi tak ang khan chang sarihah khan thupuan bung 14 chang ruk chang sarihah khan lei awmte hnenah leh hnam tinrengte, chi tinrengte, tawng tinrengte, mit tinrengte hneh tlangau pui tura chatuana chanchin tha nei vantirhkoh dang vanlai zawla thlawk ka hmu a. Ani chuan aw ring takin a rorel hun chu lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula chawi mawi rawh u. Helai hi pawimawhna lai tak chu ni ta. Van te, lei te, tui finriat te, tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u. Chu chu ni chibai kan buk tur chu siamtu Pathian a chu. Siamtu Pathian a ni tih kan hriat theihna tur Pathianin chhinchhiahna min lo pe a. Chu chu Exodus bung 20 chang riat atang khan kan hmu chhiar ta ila. Chawlhni thianghlim taka ser tur ni tih hre reng rawh. Ni ruk chhungin i thawk tur a ni a, i hna zawng zawng chu i thawk tur a ni. A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlhni a ni e. Chumi ni chuan hna reng reng i thawk tur a ni lo. Ni ruk chhungin Lalpan, chang sawm kan kal kan a, chang sawm pakhatah, ni ruk chhungin Lalpan lei leh van te, tui finrial leh chhung awm zawng zawng te chu a siam a, tin a ni sarih ni chuan a chawl ta si a. Chuvangin Lalpan chawlhni chu mal a sawm a ti thianghlim ta a ni. Amen. Helai ziaka lei leh van te, tui finriat te tih hi thupuan bung 14 chang sarih ami kha a ni. Van te, lei te, tui finriat te siamtu chu chibai buk ro tih kha. Exodus bung 20 ami hi Johanan a lo la a nih chu. Chuvangin thupuan bung 14 chang sarih a van te, lei te, tui finriat te, tui hna te siamtu chibai buk ro tih chu siamtu a nihna Pathian hi chhinchhiahna Pathian chawlhni thianghlim ni sarihna serh tura khawvel mite min sawmna a ni. Unau duh tak teuh helaiah hian Kristian unau mi tam tak ten chawlhni hi Juda te tan a ni an ti fo thin a. Bible ah hian chawlhni hi Juda te tan a ni tih hi ziak pakhat a awm chuan Seventh Day ten Sabbath serh kan bansan ve ang. Ziak khat te mah hi awm lo a. Bible chuan, A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlhni a ni, a ti zawk a ni. Amen. Pathianin leilung pian tir atangin khawvel tawp thlengin ni sarih Sabbath hi ka chawlhni, Isaiah bung 58 ah ka ni thianghlim ama ta a ni. Chuvang chuan Pathian chu ka Pathian a nih chuan a chawlhni chu Ka tawmpui ve mai tur zawk kha a nia. Israel fate Aigupta saltang rawn chhuah khan Aigupta mi tam tak an rawn zui ve ni. Kha mite hnenah pawh khan Pathian engtin nge sawi? In zinga hnam dangte tan dan danglam ka siam lo. In hnena ka pek kha an tan a ni nghal zel ang a ni tawp. E Juda te tan kan tih chuan dik tak chuan Bible hi Israel te Bible a sin. Ni lo mi? Israel mite zia sin. An Pathian leh anmahni inkar chanchin ziahna a sin. Chu chu kan ṭawm ve a, an Bible kan ṭawm ve a, hmana Pathian hre lo kan nihna ta kha kan lo hre ve ta. Tirhkohte rawngbawlna kal tlangin an Pathian chu kan Pathian ve ta a, chuvan Lalpa chawlhni chu kan chawlhni lo ni ve mai a ni. Seventh-day Adventist member te hian, kohhran te hian Sunday law hmachhawn turin kan inpeih tawh em? Lal Isu Krista lo kal nen hmachhawn turin ka inpeih tawh em ti ta ila, ka inpeih ti thei hi engzat nge awm ang le? Kan tam chuan lawmawm em em dawn a ni. Vawiinah hian ka thinlung hi khu rit rit takin min delh a, khawvel thil thleng te ka thlir hian hun nung kan thleng tawh tih hi ka ring nghet em em a. Chutih rual chuan zau tak ka va thlir lo. Kan local kohhran te ka thlir hian kan ṭan a va ṭul em tih hi ka thinlungah hian phurrit em em mai hian min delh a ni. Khawvel huap pawh ni ta sela Adventist te hian Sunday law lo thlen hunah hian ṭan han lak thar chiam kan tum a ni mai thei e. Mahse chu chu ṭhelh dawn a. Buaina leh harsatna hian unaute u kan rinna hi a ti chak dawn lo nia aw. Hun zalena pawha Pathian thu kan zawm ṭha peih lo a nih chuan Hun khirh zawkah chuan engtin nge kan tih ngam ang le? Chuvang chuan tuni inbuatsaihna hun a ni tih ka sawi duh a. Thil lungchhiat thlak tak mai, thuziak hmasa te khan zawl nei lo sawi a, Sunday law lo chhuah hun tur aniang chu buaina hun lo thlen huna Adventist thenkhat te chunga thil thleng tur kha ti hian an sawi a. Chutih hunah chuan Paul khat na mel lo a lungngaia tap hmuh tir ka ni a. An silfenah te chuan hawrawp lian pui pui hian Bukna bukin i awm a, i tling ta lo tih a chuang a. He mi thei tute nge ni tiin ka zawt a, Vantirho chuan heng ho hi Sabbath serh tawh zeta bansan leh ta te an ni a ti a. Tui thuk tak te chu an in tawh a, a bang nawi te chu an kein an ti bawlhhlawh a, Sabbath chuan chil hrep a, chuvang chuan alawm buk an awm a, an tlin loh ni tiin lo sawi neih chu. Sabbath chuan chil hrep mai te, tui thuk tak te chu an in tawh. Pathian hmangaihna an hre tawh. Mahse, Sabbath ni an chil a, an bawhchhiah a, chuvang chuan a ni, buka a awm an tlin loh ni a ti. Heng te hi i ngai pawimawh ang aw, Signs of the Times ah khan a ziak a, mi tam tak chuan an duh hun hunah an nungchang an thlak thei dawn niin an ngai a, mahse Pathian dan bawhchhiatna vanga thinlung lo sak tlat thin hi an hrethiam lo. Pathian dan hi kan bawhchhiat tam poh leh kan thinlung a sak tawlh tawlh. Sim a har tawlh tawlh, insiam that a har tawlh tawlh. An duh hun huna siam thei tur an inngai a mahse thinlung a lo khauh tial tial hian hman ai khan Pathian lakah an lo hla tawh zawk tih an inhre chhuak ang. Kan duh hun hunah ṭan kan la thut thei lo. Rinna a chak thut theih lo a, a chak loh thut theih bawk lo a. Chak lohna pawh zawi zawi a chak lo hret hret a ni ang bawkin chakna pawh hi zawi muanga kan neih chho a ni. Vawi leh khatah rinna a chak thut theih reng reng lo. Chuvang chuan inbuatsaihna hunah hian kan inbuatsaih a ngai. Kraws hian Pathian dan bawhchhiat pawizia tarlang a ni. Kristian tam tak ten kraws avangin dan an ti bang a, mahse chu chu a dik lo a. Pathian hi hmangaihna Pathian a ni tih kan hria a, mahse hmangaih Pathian a nihnaah hian thil pahnih a inkawp a. Khawngaihna Pathian a ni a, rel dikna Pathian ni bawk. Hei hi a in balance a kan thlir a kan sawi a kan inzirtir a ngai. Pathian khawngaihna a thlawna min tihsakna ngaihthah a dan sawi vak Pathianin a phal lo. Chutiang ang chiah chuan Pathian khawngaihna la vawng vak a Pathian rel dikna sawi nep kha chanchin tha famkim lo a ni. Unau duh tak teh u, Pathian dan bawhchhiat pawizia chu Kraws hian a tarlang a ni. Dan bawhchhia reng reng Pathianin tumah a ngaidam dawn lo tih hi Kraws hian a tarlang a ni. Dan bawhchhia ngaidam thei ni se Isua a thi dawn lo. A bawhchhetute hi min ngaidam thin a, mahse kan dan bawhchhia kha ngaidam thei lo. Dan bawhchhetu kha thih ngei ngei a ngai si a. Mahse kan thi a phal si lo va, kan aiawhin Isuain a tuar ta a ni. Chuvang Lal Isua Krista thihna hian Pathian dan bawhchhia chu Pathianin an sim loh chuan tumah a en liam mai mai dawn lo tih kha Isua thihna hian a tarlang a ni. Chu Pathian dan bawhchhiatna chuan chawlhni a tel, chawlhni bawhchhiat hi tel a ni tih hi Seventh Day te hian i hre nawn leh ang u. Khawvel hun hmawrah hian kan palzut thei lo heng hi. A rel dikna khan chawlhni bawhchhia leh dan dang zawng zawng bawhchhia pawh Lalpan ang khatin a rel vek dawn a ni. Mathai bung 22 ah khan kan hmu a, chang 37 leh 34 khan hei hi ngun takin ngaihtuah ila. Lalpai Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin hmangaih tur a ni, a ni tih hi. Chu chu thupek ropui leh pawimawh ber a ni. Tin, a dawttu a anpui chu hi a ni, nangmahin hmangaihin i vengte i hmangaih tur a ni tih hi. Hei Adventist zawng zawng te chuan kan hrethiam a ni tiro, kan hrethiam vek. Pathian dan sawm hi Isuain pahnihin a rawn thliar ta, Pathian kan hmangaihna leh kan mihringpuite kan hmangaihna tura. Helaiah hian Isuain hei hi min rawn thliar sak ta a ni chu Pathian dan chu maw? A hmasa pali te leh a hnuhnung paruk. Te ti ta mai dai la. Helaiah hian Pathian dan bawhchhiat ro ro ah hian. Pathian leh mihringte inkara kan tih tur, Pathian kan hmangaih avang kan zawm tur dan bawhchhiat hi Kristiante leh khawvel hian a la na lo em em mai a. Milem bia pawh sorkarin thiam lo a chantir thei chuang lo turu. Nu leh pa chawimawi atangin tual thah loh, ui reh loh, ruk loh, hretu dere insiam loh, awh loh te hi chu kan han bawhchhiat chuan khawtlang leh kohhran leh sorkarin misual a ngai vek. Ni lawm ni? Tual that te, ui re te, ruk ru te khang kha. Mahse, Pathian laka kan tih tur erawh hi chu kan la nep a ni. Ka rawn sawi dan chu kan man thiam ka beisei a. Kan kohhran hian ruk ru awm ta sela, engtin nge kan ngaih ang? Tlang hriat a ruk ru awm ta sela, kohhranin kan vei viau ang. Tual that awm se, kan vei viau ang. Chutiang ang chiah chuan kohhranah chawlhni bawhchhia kan awm chuan kan vei a ngai tih hi ka sawi tum a ni. A te lo. Pathian kan hmangaihna avanga kan tih tur Lalpa in a min pek. Pathian dang in nei lo ang, milem in be lo ang, Pathian hming in sawi mai mai lo ang, chawlhni thianghlim takin in ser ang tih Lalpan thu min pek hi a te zawkin kan hmu tur a ni lo. Isua chuan a sawi hmasa zawk a, a anpui a ti zat chauh zawk awm a ni maw? A lian zawk leh te zawk awm loin Lalpain min siam sak, min sawi sak a nih chu. Hetiang hian thlahtu bulte leh zawl nei te ah khan a lo sawi a. Sabbath nia hnathawh tur ruahman siam te, sumdawna lam thil sawi te chu Sabbath nia hnathawk ang a ni. Sabbath ni hi tha tak leh thianghlim taka ser tur chuan kan rilru leh ngaihtuahna pawh hi khawvel thil zawng zawng atanga fihlim tur a ni. Unau duh tak deuh hei te hi a pawimawh a nia aw. Kan taksa chu a awm a chawl a, mahse ka ngaihtuahna te ka titi nuam tih kha chawlh nia ka nitin ei bar zawnna hna ka sawi buan buan a nih chuan ka thinlung khan a thawk alawm. Lalpa chuan thinlung alawm a en thin ni lawm ni. Hengah te hian kohhran te hi kan fimkhur a ngai em em mai a ni. Sawi nuam lo deuh deuh sawi hi ngaiin ka hria vawiin chu. America ka rawn thlen, USA ka rawn thlen hlim khan Adventist member pakhatin a rilru nat em em na min hrilh a. Hna zawng a hmu mai lo a. Chulaiah chuanin Kohhran hruaitu zinga pakhat khan a hna hmuh chhun kha chawlhni a thawh ngai a, kha kha thawk turin thurawn a pe a, a fui a nih chu maw. Mahse chu member chuan ka thawk thei lo a tia. Khatianga hruaitu nia a ngaihna a lo fui kha na ti em em mai a ni. Unau duh tak teh u. Vawiinah hian mimalin tumah kan insawi lo a, vawiinah kan kohhran level chauh pawn ka rilru ka dah lo a, kan member te zingah chawlhni harsatna nei te, kohhran hruaitute hian kan vei a ngai a, kan tawngtai pui a ngai a, hna te kan theih ang ang kan zawn pui a ngai a. A pawimawh ber chu chawlhni a hnathawk tur ang chi reng reng chawlhni effect tur hna hi hruaituten kan kawhhmuh tur a ni lo. Thawk an awm chuan na kan ti em em tur. Pathian chawlhni ah khan thusawm pek Exodus bung 20 ah khan a sawi fiah lutuk. Keimahni mai bakah i in a hnam dang pawhin a ti a ni. Adventist kan luh hlim te kha maw a van nuam em ka tia. Vawiin thleng hian ka sawi tawh fo mai thei. Khual kan nei a, chawlhni a rawn thleng tur te, chawlhni a zin chhuak leh mai mai tur kha mikhual kan thleng thei lo. Ka pu zawn thingtlang tang rawn zin pu zawn te chu lian tak an ni aw tiro pu zawn te tih lungawi loh hi hlauhawm deuh mai a tiro mahse ka pu zawn kha tha tak mai ania kan hrilh sa ka pu chawlhni a haw leh tur a nih chuan kan chawlhni a haw leh tur a nih chuan i a theih lo ania kan tia hmai za awm khawp mai chawlhni hma nen phur chhuak tuah tuah unau dang te inah va insawn a ni maw mahse kan ti angai Extreme a ni lo. Chawlhni min rawn pal zut sak thei lo. Ka u khualzin te pawh ka sawi tawh tru. Mandalay lam atang China lam atangin bungrua an la, Zoram lama tawlh tur. Mandalay atanga rawn thawn chhuak dawn a, engni ange Tahan a thlen dawn. Kan chawlhni a rawn thlen dawn chuan kan inah i rawn nghat thei lo tih kha ka hrilh sa. Chawlhni lo nih chuan kan inah khan bungrua khan rawn drop mai a. Chawlhni a rawn drop tur kha chu ka u a thei lo ka tia ti khan in dang an ti mai. Chu chu Lalpan min beisei Pathian kan biakna min ti buai thei lo. Kan unaute kan hrilh an hrethiam ve mai a ni. Hei tun hnai khan Malaysia ti mai ang aw ka sawi mai ang e. Kan unau pakhatin min rawn bia a, nizan pawh Pathian thu min rawn zawt a ti hian a testimony min rawn share a, Adventist thuchah a hriat hmain hna lut a, a lo hre ta. Chawlhni thianghlim te lo hrethiam ta. A pu hnenah sawi ta, chawlhni ah thawk thei tawh lawng tih kha a va dil a. Rem a lo ti lo bur mai a tichuan tawi zawngin sawi ta ila hna ban tur a ni ta a nih chu bang ang maw? Ti hian a rawn sawi a, Pathian hian a ka tawngtai a, hna zawn kha a huphur awm lutuk a ti. Tunlai dinhmunah Malaysia maw hna hmuh leh tur kha ngaihtuah khan ngaihtuah ngaihna pawh ka hre lo. Mahse Pathian chawlni bawhchhia hnathawh kha a theih tawh si lo a, Lalpa i kutah ka inhlan kha ka inpe tawp mai a. Kan pu pawh ka va be tawh chuang lo tikhan ka hna chhuak tur chuan ka in buatsaih ta a. Lalpa hnenah ka tawngtai ka inhlan mai a. Mahse phone call ka dawng ta ka pu in min rawn call ta ti. Heti hian ka ngaihtuah a, a ti ta Pathian in a pu hnenah hna lo thawk daih mak lutuk maw. Chuti tak ka i chawlh ni seri duh chuan holiday hian chawl lo ta la. Christmas te, New Year te tah khan hlawh nei miah loin khang holiday ah khan hlawh nei loin a thawk ang. Chawlhni ka serh theihna tur a nih chuan ka tia lawm takin ka pawm ta te tuna thawk zawm ta zel a nih chu. Kan Pathian hi maw ringtute Pathian a nia, a ring lo tan Pathian hi awmzia nei lo, chhandamna pawh kan rin loh chuan kan chang lo. A thlawhna min chhandamna pawh hi kan rin a ngai, kan pawm a ngai. Rinna avanga khawngaih chhandam kan ni. A khawngaih min chhandamna, a thlawna min chhandamna kha rinna kan pawm a ngai a ni. Chutiang ang chiah chuan chawlhnia ka thawh ai chuan ka nghei mai ang a, ka thi hial pawh ni se kan tih ngam chuan Lalpa ropuiin a lo lang ngei ngei dawn. Hallelujah. Kha kha kan nghak ngam lo a, mahse a nghak ngam lo zawng zawng hi kan indem mai thei lo a chhan chu kan rinna hi a inlevel tlat lo. Pianghlim te pawh ni mai thei, thu hriatna tlem pawh la ni mai thei. Aw. Kha kha kohhran te hian tang rualin kan fuin kan tawngtai pui ang, kan kan dawm kang ang. Kan en liam mai mai tur ni lo tih kha uar takin vawiin ka sawi duh chu ni chu. Kan en liam mai mai chuan Lalpa hma thiam loh kan chang dawn, hruaitute hi thiam loh kan chang dawn. Zawlnen a sawi vek. Chuvang an tih dik lohna kan hrilh anga Isua angin hmangaihna nen demna tel lovin maw hmangaihna nen an tih dik lohna kan hrilh anga ṭan kan lak pui ang kha kha kan kohhran hmasawnna tur a ni. Zawlnei Jeremia hunah khan Pathianin vaukhanna pe lawk a Jeremia hmang khan chawlni ser thianghlim tur leh chawlnia phur nei loh leh Jerusalem kulh kawngka luh pui loh tura thu mi ngaihthlak loh chuan A kulh kawngka ah te chuan mei ka chhuah ang a, Jerusalem lal in te chu a kang zo ang a, a mit lo ang. Pathian a hrilh sa, chawlhni in serh that loh chuan Jerusalem hi a kang ral dawn a ti a, an serh tha lo a, kang ral ta chiah reng a ni. Babulon lal a rawn che ta a, a la fai vek mai. An lo haw leh a, chawlhni an bawhchhe leh dawn. Nehemia, Nehemia bung 13 kan chhiar chuan khatianga chawlhni ngai pawimawh lo leh an rawn awm dawn khan kan pu te chunga thil thleng kha inhre lo em mi? Sabbath an bawhchhiat avanga sal kan tan kha engatinge hei hi in tih nawn leh dawn le? Israel fate a fui a nih kha. Unau deuh tak te u, Chawlhni bawhchhiatna hian himna awm lo. Insawi thiam dawn mai la, insawi thiam tur kan nei dawn lo. Hei hian a tawp khar ila, engvang nge Pathianin chawlhni a serh a, a lo chawlh le? Genesis bung hnih chang hnih chang thumah khan Pathianin ni sarih ni ah chuan a thil siam chu a ti zo va. Ni sarih ni ah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a, tichuan Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a. Exodus bung 20 ah khan mal a sawm a, a ti thianghlim ta a ni tia. Chawlhi chu Lalpain a serh a, a chawl bawk a, mal a sawm a, a ti thianghlim a ni. Pathian hi engvang nge a chawlh ve a tul? A hah vang a ni lo ve tih kha Zawlnei Saiin a sawi turu. A hah vang a ni lo. Ni ruk chhungin hna kan thaw ngai tih a hria a. Tul em em hengah phei chuan kan tul zia kan inhre tlang a ni, kan tul lutuk. Khalaiah khan Pathian chu hah ve si lo chuan engatinge a chawlh a, engatinge a serh mi thianghlim a chuan i tan leh ka tan lawm le unaute u hei hi i tan leh ka tan a ni Lalpa in chawlhni hi a lo siam a, a lo chawlh a, a lo serh le. Tul takin ni ruk hun kan hmang zo ang a, he ni sarihna hi chuan kan hna zawng zawng tlansanin Lalpa nen hun tam zawk kan hman theih nan hei hi kan tan min lo dah sak a. Chuvang chuan Lal Isua'n Marka bung hnih chang 27 ah khan chawlhni hi mihring tan siam a ni tiin a chhan kha. Ka tan i tan Lalpa'n a lo ruat a ni. Hemi ni hi kan khawih lo vang a, tichuan thil engawm a ti mai mai a khawh ral lovin Lalpa nen tam thei ang ber a inpawl nan kan thlarau nun chau te lo harh leh theih nan tiru. Chawlhni ah khan Isua'n damlo a ti dam tam em em mai a. Kha kha Juda ten an hel a ni. Hei damna ni ni, Sabbath ni hi kan damna tur a ni. Kan thlarau nun chau te lo har leh nan Lalpa nen kan hna leh thil dang khawvel thil min tibuaitu awm miah lo a, Pathian kan pawl theihna ni tur atan Lalpan hei min lo dah sak a. Hei awm lo phei se chuan aw ka ngaihtuah thin. Ka test mi ka sawi thin kha maw? Tun hma ka hna te ka tul dan zia kha chawlni a lo thleng a, kohhran te nen Lalpa chipai khan an buk sawng. Ka rin hei tih chak thar i lo awm leh thin ni. Kha kha Lalpan a lo hmu lawk vek a, hei kan tan Lalpan a lo siam. Hei thil thlawn pek liau liau a ni unaute u, chawlni hi thil thlawn pek a ni. Min din thar lehna ni, min tihdamna ni, kan thlarau natna vei te Lalpan min tihdamna ni atan he ni hi a lo ruat asin. A hlutna te, a thianghlimna te Ka hriat thiam tum khan heng te hi chawlhni hi chawlhni dik a ni kan lo hre tawh a, mahse kha ringawt khan a var pawh chuang lo thlarau te tanpuina tel lo chuan thlarau thianghlim tanpuina ah chawlhni hlutna te kan hriat thiam khan maw ka mittui hi hruk sen lo in a sur asin ka lawm em em mai a. Chawlhni lo thleng tur te hi engtin nge kan thinlung ah kan nghak hlel em? A liam tur te hi kan ui thin em tih te hi zawhna pawimawh tak a ni. Kan tana thil tha ber mai chu Pathian nena inzawmna nghet tak neih a ni a, hei hi a pawimawh khawp mai tilo. Sunday law lo chhuak rawh se, eng hunah pawh lo chhuak rawh se, kan tana pawimawh ber mai chu Pathian nena inzawmna nung nei a ni. Thutak tan avanga martar tura min duh a lo nih chuan thutak lama mi tam zawk kan hruai theihna tur kawng a nih vang a ni ngei ang. Hrilhlawkna kan nei a, he Sunday law lo chhuah hunah thenkhatte chu tan inah kan tang dawn a ti. A thente chu khawngaihna kawngkhar hma zawng kha chuan tihhlum te kan awm dawn a ti. Hetiang ngaihtuah chuan huphurh awm khawp mai a, mahse Lalpa zawnah hian maw a lo sawi famkim lutuk a, zirtirte pawh kha martar in an thi vek a, mahse englai pawh khan martar khan ngam reng a ni chuang lo a ti. Martar hun tur a lo thlen tak takah khan huaisena Pathianin a rawn pe mai a, hlim em emin hlauhna nei miah loin martarna kha thihna khan hmachhawn mai a ni te nih chu. Chu chu Lalpan min pe mai dawn a, a then chu kan martar ang an tih te hi a hlauhawm reng reng lo. Lalpan min pui dawn a ni. Hun thim laia martar tuar zawng zawng te kha maw Lalpa fak chungin sin an thih, fak hla sa chung ten an thi a ni. An hlau reng reng lo. Chuvang chuanin engtin nge Sunday law kan hmachhawn dawn kan hre lo. A then chu tan inah. A then chu sawi ang khan bukin a awm a, i tling zo ta lo tih te pawh kha an awm dawn a nih chu. Sabbath an chil hrep a tih kha. Chuvang chuan a pawimawh ber chu Pathian nena inzawmna nghet tak neih hi ni. Kan chang thlan kha Mathai bung 24 chang 30 pahnih thum thum tichuan theipui kungah hian a tehkhin thu sir rawh u. A tang a lo no va, a hnah a lo chawrh chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin. Chutiang bawkin nangni pawh in chung zawng zawng chu in hmuh hun chuan amah chu a lo hnai tawh a, kawngka bul ngeiah a awm tawh tih hriang che u. Unau duh tak te u, chung zawng zawng chu an lo thleng famkim ta zel a hei. Sunday law te pawh Kan hnai a ni tih loh hi theih miah loh. Mahse a hun kan sawi thei lo. Lal Isua tunah hian kawngka bulah a ding a ni. Thubuan bung 20, bung hnih chang sawmah khan thi thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nuna la lukhum ka peng che tiin. Nuna la lukhumin nang leh kei hi tunah hian min nghak reng a ni. Kan tan dahin a awm a. Chumi chang tur chuan kan rinna nghet takin kan vuan zel dawn lawmi tiin vawiinah kan insawm duh a ni. A thuchah kan sawi te kan zat an Lalpan malsawm rawh se. Amen.